Clear to te in the fine boy kabuk le vik chowa tun tum Presbyterian Koshan Puitling Sunday School zirlai kan en lok tur hi April ni som ni le palia kan zir tur zirlai som palina engkim hi pathian ani erin na pantheism ti ania zirlai en lok na kan ti thin angin tun tuma po hian kan zirlai Bible chang thlan bi chian na in bul kan tran le don ani amhasain pathian thu ingai thlang thu puan bungli chang riat atanga chang som pakhat tin thil nung pali chu thlaparuk theuh nei an vel le an chhunga mi takhat an ni tin lalpa pathian engkim ti theia to le me ka le lo tura chu athiang hlime ti in chhun le zan an chor ngai lo tin thil nung te chuan lal thut pa thuwa chatona nung renga chu an ti ro puya an choi moya lom thu an thrila piang in upa som ni le pali te chu lal thut pa thuwa ma chuan an bok khupanga chatona nung renga chu chibai an bukanga nang kan lalpa le kan pathian ro puina te choi moina te thil ti theina te chu mutlak iniye nangin engkim isiama idu awanga le siam anni boksi a ti in an lalukhum te chu lal thut pha ma chuan an dang thuvon hi Nehemia bungkwa chang ruk thu lalpa nangma chau hi lalpa inia van le achunga zong zong te nen leilung le achunga zong zong te nen tuifin riat le achunga zong zong te nen isiama aza in ivong thathina tin vana ho te chuan chibai an buk thin che a lalpana thu kan zatan man min som sakro se kan thria tangin thu puan bu hi mi pakhat aming Johana intina aziak ania thu puan bunglia hian vanmi te fakna thu ziak ania chang riat na hian thil nung pali te tia ron soi ania heng thil nung pali thla paruk nei te hi chang sari na kan chher chuan sakei bak nei te sebong te mishing hmelang pu te mupui te an nia chung te chuan chhun le zan chol lovin pathian an fak thu asoi ani kan zirlai Bible chang thlan hi Johanan vandama hmu dan aziak na ani ber ome ti chuan helaya thil nung pali ati te hian omzia poimo tak an nei ta a sakei bak nei sebong mishing le mupui te hian lal na te thu nei na te chak na te fin na te a en tirani heti zong hian han soidon ta ila ramsa zinga chungnung ber chu sakei bak nei ania ran zinga chungnung ber chu sebong ania sawa zinga chungnung ber chu mupui ani thil siam zong zong zinga chungnung ber chu mishing te hi kan ni heng ramsa ran le sawa zinga chungnung ber ten chhun le zan chol lovin pathian an fak ti aron tar lang hian thil siam dang zong zong in pathian an choi moi thu soya chung thil siam dang zong zong in pathian an choi moya lom thu an soya pianga upa somni le pali te chuan chatuana nung renga chu chibai an buk ang tia chang som na le som pakhat na aron soi chun zom le hian nung cha tin reng le chung zong zong ai chung nung jok mishing te chuan van rama chuan pathian an fakani ti aron tar lang ani beramai ti chuan kan zirlai thuvon Nehemia bungkwa chang ruk hian pathian chu engkim siam tu pathian ani zia le chunga thil siam zong zong te felfai taka enkol thin pathian ani zia te he tong trai na thu hian aron soibok ani ti chuan zirlai som pali na hian kan soita kang khan engkim hi pathian ani rinna pantheism chungchang kan zirdona kan zirlai Bible chang thlana tang rengot po hian engkim hi pathian nilovin engkim hi pathian siam ani mai baka felfai taka enkol tu chu pathian ani zia aron tar langa engkim hi pathian nilovin thu puan bua phei chuan engkim hian
pathian an choi moi jok zia le engkim mai hian pathian a zia le siam tu anei zia min hriat tir zawk ani tiin aron soi ani tichuan kan zirlai bu chhunga kan lut dawn to anga zirlai som pathumna kan zir deizim zirtirna khan pathian le thil siam te an da hrang hle a zirlai som palina kan zir tur pantheizim zirtirna ve thung hian pathian le thil siam chu thil thu mun an ni an ti ve thunga chumi chungchang chu toy te in kan zir ho dawn ani kan zirlai bu thenkhatna hian pantheizim zirtirna tlang pui tiin a ron dana a thenkhatna hnuaia thuziak te hian a zirtirna tlang pui ai ma in pantheizim peng hrang hrang te aron soima zoka chu wangin tlemin kan zirlai hi kan then som deuh dawna pantheizim peng hrang hrang te kan soima sa anga tichuan a zirtirna tlang pui kan soi le anga tichuan a diklo zia in top kan khar dawn ani kan hriatna ti zau tu atan tlemin kan zirlai bu anglo deuhin kan kal dawna kan enlok na hi alo thui set ani poin kan hret hiam dawn nia ama sabera chuan pantheizim peng hrang hrang te han thlir ho ma saila a pakhatna chuan kumbisi panga na emo paruk na emo lai vel khan Greek mifing Parmenides a zirtirna chuan leile wana hian thil pakhat chau a theia chu pathian ani thil chi hrang hrang nia kan hmu hi ani na taka chuan pakhat ani tiin a zirtir thina he zirtirna hi tunlaia chuan pantheizim zirtirna kan ti tak tawbul niin an ngai Parmenides a zirtirna hi tunlaia chuan absolute pantheism tiin an soi thin tichuan a pahnihna chuan kum edi zanhi le palina chawa khan plotina sa chuan thil zong zong hi pathian atanga lo chuak vek ani awangin pathian vek ani ni atangin engte lumte alo chuaka ni eng le lumte hi thil hrang angin ngai ma ila abul bera chuan thil pakhat ni atanga lo chuak vek ania pakhat anni engkim hi pathian atanga lo chuak ani chuan engkim hi pathian ani tiin plotina sa chuan azirtir thin he zirtirna hi tunlaia chuan emanational pantheism tiin an soi thin tichuan a pathumna chuan Zen Buddhist ho zirtirna chuan pathian hian engkim hi alu chuak vekani an tia chu wangin engkima hian pathian a vekani tiin an zirtir he zirtirna hi tunlaia chuan permeational pantheism tiin an soi thin tichuan a palina chuan Spinoza chuan engkim hi pathian atanga lo chuak ania kan hmu le hriat te hi chu huneng mo chenata na pathian in lan na mai ani tiin alo zirtira he zirtirna hi modal pantheism tiin an soi thin ani tichuan a pangana kumzabi sompakwana chawa khan German philosopher lar tak George Wilhelm Friedrich Hegel a chuan pathian chu tharau soisel bo ania khovela hian thil engkim Michael tlangin tharawin aronin puang thin chu wangin engkim hi pathian ani tin azirtira he zirtirna hi developmental pantheism tin an soibok thin ani tichuan aparuk nga chuan kumzabi somni na khan India rama philosopher lar tak Radhakrishnan khan pathian chu nina sang ber mangte nina niam ber mangtein aronin lantir thina heng thil siam zong zong hi pathian in lantir dan hrang hrang ani tiin azirtira he zirtirna hi multi level pantheism tiin an soi thina he zirtirna hi Hindu sa khwana ne na inzom tlat ani heng kan han soi tak te hi pantheism peng hrang hrang te ania hetiang rin na le zirtirna hi kumzabi nga na hun lai atang dei to khan lo om to ma se ming bik emo ko dan bik emo an nei san lo pantheism ti tongkam tak hi chu John Toland a cher chhuak ania he tongkam cher chhuak tu le vorlar tu masa ani angin a chanchin tlema zong hantar lang vele ila John Toland hi November ni somthum sangkhat zaruk somsaria piang ni in Roman Catholic
chung kwa asei liana kum somparuk mi ani in protestant ko shana ain pelea lekhathiam tak ani kum sangkhat zaruk somkole panga khan ale khabu masaber Christianity not mysterious ti lekhabu chu tlang zara he lekhabu hi kaushanin biakena milim anlak lu chungchang te puithiam in thuam na te puithu na le ser le sang chungchang te le kaushana puithiam te laldan le thunei dan in dot omte asoi sel na ani ber ome hetatang hian John Tolen ta hi lo lar chovin zirtirna engemo aron vor lar chho chanta a kum sangkhat zasari le panga khan pantheis ti tongkam hi ale khabu pakhata aron manga ma se he le khabu a hian om ziairo asoi fia lemlo ti chuan kum sangkhat zasari le som khan Leibniz anena ale khathona chuan pantheis ho ngai dan chu chatuan mi pakhat chau oma chu chatuan mi chu thil dang nilovin he kan chen na universe hi ani ti in zeka hetatang hian thil engkim hi pathian ani rin na le zirtir na khai khom nan pantheism ti tongkam hi an manglar ranta ani ti chuan a hlom ni na tan pantheism zirtir na tlang pui hanzir ho le taila pantheism zirtir na chi sang sang soitur omanga chungjing alar zual kan khai khom don ani ama sabera chuan pathian ni na an zirtir dan pantheism zirtir na chuan pathian chu pakhat ania chu pakhat ani na tang chuan alan dan sang sang a chawa heng lan dan sang sang te awang hian pathian chu pakhat ai tam ani ti na ani chuanglo pathian pakhata uma kan hriat thei turin ani na sang sang te mangin kan che vela thil engkima ain lar zo kani tin an zirtir thin ti chuan a pahni na chuan thil siam chungchang an zirtir dan pantheism zirtir na chuan engkim hi pathian atanga lo chuak ani tin an zirtir Christian terin na chuan engkim hi pathian siam ani kan ti a omlowata omadin tu chu pathian ani tin kan zirtir thin ani pantheis ho chuan engkim hi omlowata din nilovin pathian atanga lo chuak zo kani tin an zirtira pathian a oma abak thil dang engma omlo niin an ngai a pathum na chuan universe chungchang an zirtir dan pantheism zirtir na chuan pathian le kan chen na universe hi thil pakhatani an tia siam tu pathian than thil siam po than niarin na hi an nei ve lemlo pathian a tok mai ani ti hi an ngai dan chu ani apalina chuan thil mak chungchang an zirtir dan pantheism zirtir na chuan thil mak hi a theya an ngai lova Bible a thil mak thleng te po hi thil thleng thei ani lo tin an sei thin pathian bak thil danga lo miawa wangin thil ni phung pela thil mak thleng le zel tur chu thil thei ani lo tin an zirtir ani adot le a chuan mishing chungchang an zirtir dan mishing te hi thil siam sang anga kanin nga hi thil diklo hul hualani an tia mishing te hian kan lulul na da bovin pathian kan ni ti hi in pom mai turani tin an zirtir thin kan taksa le tharau po hi thil sang nilovin pathian atanga lo chuak vekania pathian nen pum khat ni na bak engma omlo chu wangin mishing hi pathian ani tin an zirtir ani adot le a chuan nun ho na chungchang an zirtir dan pantheism zirtir na chuan engkim hi pathian ani awangin engkim hi duat le hmangai taka in kultur niin an ngaya mishing te nun ho na apo in hmangai na te dik na te ro rel na dik te mani aya midang te hmangai te an ngai poimo hle amai ro chumi in pathian nen pum khatani na anei to chuan chia le tha hriat na le nun ho na tha te chu thil om je nei lo le tul lo ni in an ngai to thungani mishing nun ho na tha hi pathian a pum khat ni na na kong poimo taka an ngai a to beratan chuan hun kal to le hun lo la om tur chungchang an zirtir dan pantheism zirtir na chuan hun kal to soi hi thil tul lo ni in an ngaia hun kal to an chui kir ngai lova a tul na po omin an shelo thil reng reng hi lir thei ke a vir kwal thin ang hian akal kwala a thleng non le mai ni in an ngai ani hun kal to a thil thleng dang lam bik po om chuang lo ni in an zirtir thina pantheis tam jok chuan pian non le na an ringa kan thi nuwa kan taksa in
kan tharau a chhuah san hian thil danga alo chang le thin ni nan ngai mihringin nundan kong tha a zawh zel chuan pathian nen in pum khatna alut ta thin ni in an zirtir bawk ani ole khangkha panthei jim zirtin a tlang pui kan han soifia thei te chu ni ta sela ti chuan a hlom thumna panthei jim zirtir na diklo na tlema zong han soi le ila kan bible kan keu chuan a tongkam hmasa ber chu atirin pathianin leile van asiama ti tongkam kan hmuwa panthei jim zirtin a chuan engkim hi pathiana tanga lo chuak ani an ti thung engkim hi omlowa ta pathianin adin asiamani ti hi an pom lo ani hetiang ngai dan hi science thiam na mangpo in thil thei ani lo ti hi keini christian te pom dan chu ni engkim mai hi omtran na bultran na nei ani ti chu mishing te thiam na mangpo in kan hre theia panthei jim zirtin a hian engkim mai hian bulle top anei lo pathian atanga lo chuak vek nia an zirtir hi thil thei ani lo ani mishing chungchang an zirtir dana mishing te hi pathian kan ni ti in pom mai tur ni in an ngaya chuti rualin pathian nen pum khata tur nun dan tha apoimo thu an zirtir le dai thunga mishing hi pathian kan ni in pom mai tur ani chuan pathian nen pum khat ni tum le kher hi enge atu na niang tunai tongkam takin a logic about tatani kan zir lai bible chang thlan thupuan bungli chang ria ta tanga chang som pakhat thu hian thil siam le pathian chu thil sang an ni thu atar langa johanna bungkhat chang thuma engkim mai hi ama siamani ti kan hmu te kolosa bungkhat chang som paruk le chang som pasaria engkim mai krista chon siam an ni thu le thil siam zong zong te chu krista an din ho vek thu kan hmu te po hian chu chu ati chiang hle ome pathian chungchanga zirtir na sang te hi manlai atangin tu te mo chuan an zirtir renga voin thlengin zui tok an la reng bok ma se engkim hi pakhat kan ni chuan a then kan thia a then an lo piang boka a thenin nunna kan neya a thenin nunna an nei lova thi theilo chatuan mi siam tu pathian chu thil siam danglam theile thi theinen chuan kanin ang theilo hrim hrimani chu wangin siam tu pathian le thil siam ta chu pakhat kan ni theilo engkim mai hian ni na sang kan neya heti chung hian thil siam te hian ni na le hlutna kan nei thewani ti ero kan hriat reng apoimo ome ole khati zong kha kan zirlai en lok na chun ni le mai ta sela zona kan nei theya tin soidik tok lo ti dik ngai te polo theye khang kha comment na lama soi she hau lovila ron soi le zelila a tha ome